LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Tunah hian Lawngtlai District, Lawngtlai atanga kilometre 12 bawr vela hla Saikah khawdaiah pangang an khawina hmunah tun hian kan ding vah tawh a ni. Hla viau tawh mai a ni. Kan hnung lamah khian Siaha khua a lang ut mai a, chuan kan vei lamah hian Chhimtuipui khulai te pawh khuan Kawlchaw East leh West te pawh kha zu lang pha a ni. Chuan hetah Tuipang Road awm ruih bawk a, chuan helai kan awmna hi a huho a pangang an khawina hmun a ni a, Mulberry te Muga te kan en zeuh zeuh a, Eri cluster a an chinna hi kan kal khar viau mai a, chuvangin phur awm takin helai han thleng phei kan ni. Sericulture Director Pu Zothana te chuan Joint Director Pu Rinawma te hovin helai han thleng kan ni a, helai DSO Pu Rammawia'n min hruai bawk a, Tun dinhmunah Saikah khua hi in 80 niin helai cluster ah hian in 12, 13 vel an lut a, chuan a khaw chhungah helai bawr velah hian in 20 chuangin eri an buaipui mek a ni. Chuan helai hian an thar tha em em mai a, tin helai mai bakah hian Lawngtlai District hetah Mampui lamah te pawh eri pangang khawi hi tha tak tak an lo awm a, tin Arvan hne lamah te pawh chungte chu vawiinah hian Kal kan tum dawn a, helaiah hian rei tak kan cham dawn lo. Eng pawh ni ta se, helaia zau hruaitu emaw farmer rem chang chang kha kan kawm ang a, tin kan hotute paw'n eng emaw te paw'n sawi ang a, a bialtu hotute paw'n an sawi bawk ang a. Lawngtlai District a eri pangang khawitute hnathawh hi tun tum LPS kut hnathawk huangah chuan rawn pho lan kan tum dawn a ni. Helai cluster ah hian kuminah hmanla chauh a ni. Hei hi ring thar a ni a, ni kum lama an vah kumin a hal chuan hmanla a. A ram leilung hi tha aniang, mu tih hnah hi kan hmer pha mang lo a bul lam phei chu hetiang khawp hian a tha a, tlai a ngaw chho khup mai a, tunah hian an per viau tawhin ka ring a, chaw hi chuti chung pawhin an la hneh lo a ni. A hnah a hnuai lam hei an mal kawlh vek tawh chung pawh hian tikhawp hian a la tha a. An uluk mai bakah lei a tha a, hlawhtlin loh a har viau ang an taima bawk a. Chuan lai Reading House chhungah hian ka lut ang a, tah hian an Secretary Pu Kula engkim an hen atang hian helai cluster chungchang te hi hrechiang deuh turah in ngai teh ang. Aw hetah hian Pu Kula chu a lo awm a. Reading House chhung chuan kan han lut a, hei tuna kan hmuh pangang lian pui pui hi Eri a ni ta a, Mulberry te ai chuan a lian deuh hrim hrim a ni. Ni ang tia upa nge hei hi ni ta. Heng ho hi ni 20 Bawr vel a upa an ni. E, an van thang chak em em ve. An thang chak khawp mai hei kan beisei. Siau hmawr tiat vel lek kha nia tawh. Aw. An ei reng thung a. Ei reng a. E, kan beisei aiin a thang chak a ni. Leng zang helai hian in vulh pian. Helaiah hianin leng 75 i kan vulh a. Kan hotuten a min duh sak dan ah chuan leng za, 125, 150 tih vel te hi vulh turin min ti a. Amaherawh chu hei keimahni a thawktu lampangah hi I kan hman remchan lutuk loh te avang hianin i ti hianin 75 a hi kan han vulh phawt a ni. Chuan eng nge i chu thlan a kha engtin nge i chu hriat theih dan cocoon duh a kha? Aw a cocoon tur i a te an ni ta a hei helai hian hei a cocoon tur a hi i ti hian a lo eng a tin a hriat theih dan a hi a chi hrang hrang a awm a chuan a mungah hanin ka en a a fim deuh kak ta a ek a awm tawh lo ta a tin i hriat dan leh pakhatah chuan tian beng hian kan han ngaithla a. Hetia kan han tih hianin hei a ri deuh a ri deuh hruap hruap mai a, hetiang te hi kan hriat hran theih dan deuh chu ni deuh ber mai. Chuan kawkaw turin helai netah hian tikhan in sem darh ta a. Hetiang kan dah a, netah hian kan sem darh hlawm ta a ni. Chaw hi ei nasa hman ang em hetiang tiat tur hian? Aw, chaw hi chuan ei nasa ang reng a, amaherawh chu an heh hun a hi rei lo ta a. An rawn cocoon dawn kar khat velah hian chaw hi an an ei nasa zual bik ta a, chung laiah chuanin tlem a han tan ve deuh te pawh a ngai ta. Chumi hma lampangah chuanin kan nitin a hnathawh ang hi min dal lem lo a ni. Tun hmain pangin la vul ngai lo a? La vul ngai lo aw. Chuan a nih leh natna in a bei emaw, sazu in a beih harsatna kha tiang kha a awm em? A hrisel lo avanga Thang thei lo lutuk ni hian ka hre lo kan keimahni ho ina kan lak ho hi chu a tha tlangpui ta a, amaherawh chu a chaw chang lo deuh bik a hi an awm ve a ni. Hetiang ho a te fal hi chu tlem azawng a hi a awm ve lo thei lo nia ka ngai. Han reject ngai han paih em em ngai ni chuang lem lovin ni chuang lovin aw an kawkun ve thei tho dawn a tlangpuiin a chi tha an size pawhin rual viau a ni tawh a chi khawi mi nge le. A chi hi Sericulture Department Lawngtlai atang hianin min rawn pe a, i chu chu kan lo vulh. In duh hunah in mamawh ang zat? Aw, kan duh hunah kan mamawh. A awm zel thei em? A awm zel. Tian kan mamawh hunah hianin leh kan duh hunah hianin kan va sawi mai a, anniin min lo pe mai. Tun hma pangang la vulh ngai reng reng lo tihian a huhoin in lo buaipui ta. Engtin nge in intawm dan? Hei Lawngtlai Sericulture Department ho hi an fel ka ti khawp mai a, keimahni hian hetiang hun hi a awm ang tih hi kan ring ngai lo hrim hrim a, an rawn kal a, min rawn hrilh hria ni deuh ber mai, VC te nena inpawh khan chuan a duh tur ang chi te kha kan inziak lut a, Saika atanga duh tur ho kha tikhan kan inziak lut a, min buai chho pui tir ta mawlh mawlh mai ni hi hei. Aw, a chi an peng a, tei te maw hemi insakna Aw, insakna te chuan muti chi zawng zawng a chi zawng zawng a engkim a kha min pe vek a ni mai. A vahna ang tak tak a te pawh hi a thain min pui lo mai, a pawisa angin min la tanpui ta tho a ni. Khatiang ang thleng khanin an puihna hi kan dawng. Kuminah tum in zangin vulh tawh. Kuminah hianin hei kan tum thum vulhna vel niin ka hria. Chuan silk chu ke zing zat vel nge helai zau pumpui ni thar hman ang. Ke zing zat vel nge kan tar a vai hian chuanin hriat thiam hi har ang reng khawp mai maw? Aw, nangmah bikin. Aw, keimah bik ah hian chuanin a vawi thum ah hianin ke 50 ang vel Vel ah ka niang. Chu chu kumin chhung chauh ni ta te maw? E kg khat cheng zanga vel a ni. Zanga aw. E a va tha ve sumfai. Chutiang ang lei theihna chu thlai dangah a vang viau lo maw? Vang teh reng e, hei thlai te kan ching tam ve tawh ang reng a. Hetiang anga a market tha ti mai ang a sum sum pawh ba thla awm miah lova kan hmuh zar zar theihna chiang sa hi a awm lem lo ni. A silk kan hralhna ngawr ngawr kha ni lova a buh chi uma kha a let thum vel a tam. A kha a la awm thei ni khami a silk aia a let thum a tam ang a kha a awm a, chu pawh chu department hianin a hralhna harsatna nei miah lo khawpin eh anmahni min lei sak char char a, eh a pawisa a te pawh tikhanin kan lehlang nghal zel ang a ni. Nang pawhin kg 50 ngai thar chuan kg khat cheng zanga nia khami bakah khan an hmu hnem lutuk a ni. A buh chi up hralhna midang pawh hian an rawn phur zel lo maw inkhawngah pawh hetiang tak a lo ni tih an han hriat chian khan maw a tir a ṭih deuh leh ral chhai deuh pawh kha insum lak luh an rawn hriat kha chuan an rawn it ngei ngei ang chutiang chuan awm tan em? E, tunah pawh hianin hei ka hnenah pawh select thar te hi a awm dawn em tih te hi min rawn zawt fo mai a, e amaherawh chu office a thawktu tak tak kan nei lovang thu mumal taka an chhan thei ka nei lova, tunah hian kan hotute hianin e min hawn sak leh ang ni sela chuanin lut tur eng emaw zat hi chuan awm ka ring. Chhungkaw 12 vel an awm ta tel a. Chhungkaw 12 kan awm aw. Mi pakhatin pangang chaw chinna tur kha in invalh. A te a te pawl hian ṭin khat leh chanve hmun vel an vah ka ring a, a lian a te hian chuan ṭin hnih hmun, ṭin hnih leh chanve hmun te pawh an nei ang. Hei ring thar vek an ta tel a. Aw ring thar vek. Eng hmun nge mau hmun nge thing hmun nge? Mau hmun vek a ni. Pukulh in phur bawk a, hei riah chilh in in hlawhtling mek a ni. Mahni sum pawh in seng nawk nawk ang tur aw. Ni a, sen chang hi chu awm ve lo thei lo a mahni hna ah chuan. Hei i Pu Rammawia kan tia kan hotu pa bera hi mi a phurpui em em a, a pawimawh ang chi zawng zawng hi min rawn hrilh hrih a, tin fund min release dan ang chi hrim hrim pawh hianin min ngaihsak em em mai a, keimahni kan mamawh tawh e kan va tih kan va sawi hi a ngai lem lo ni, amah hian a tul leh mamawh a hria min release nghal zung zung mai. Aw he ti tak chu hmasawn Zel turin lo kal ula, midang pawh i tih hmuh tu lo ni teh u, duhsakna sang ber kan hlan chauh aw. Kan lawm lutuk e, LPS lam ten min rawn tlawh thei kan lawm khawp mai. Saikah thalai chuan awm tak mai Bawi Lianthanga a awm a, hei a lo buai em em mai a, enge i lo tih? A kawkun tur ka inthlang zo deuh chiah maw? Chuan heng ho hi ka lo thian ang chu ka lo tia. Engtia upa nge heng hi ni tawh? Ngaw rawh aw, kar thum Leh ni hnih ang vel chu ni tuang a, ka lo chhinchhiah miah lo a. Chuan cocoon turin hei thlan thei awm tawh hlawm a ni maw? Umm, hei ka thlang zo tawh zawk a maw? Heng hei a eng te te ang ho hi naktuk a rawn cocoon tum leh tur ho khan ni dawn a. Umm, tum inzai vulna nge Bawilen? Tun hi tum khatna chu keimah bikah chuan. A harsa dawn em? A harsa ve ang reng, a harsat lai tak chu an cocoon dawn hnai chawn heh lai hi nia maw? Chung tih loh ah chuan Harsatna em em awm lo. Thil phur awm tak, sum lut tha tak chu ni hrim hrim dawn in i hria em? Umm. Mahni teimak dahna zir hi ni mai maw? Hei keini ang thingtlangah chuan i engmah thawk lo tum a, thla khat thla hnih awm tum te hi a tam ta a ni. Hengah ten kan thawh that chuan eizawnna chu tling in ka hria keimah chuan. Muṭi leh maw pangbal kung hi nangmahni phun chawp vek a mi? Umm. In ngah em? Kan ngah a, tun hi chu a rem lam a ni tawh maw? Umm. Kum tharah tha tharin bul i chan leng em? Tan leh chu kan tum a. A ni tak chu. Awle hei tum khatna ania engkim i uluk taka an tih chuan eizawnna a tling. Kg khat cheng zanga ni miau a silka kha ni 20 vel leka khatiang ang lei theihna Zoram khawvel a awm lo hrim hrim. Buai deuh lai ka kar hnih khat chu awm mai thei. Chumi tih loh ah chuan engmah harsatna awm lo chu chu thalai te pawh ti hian an lut zel a ni. An la lut zel anga Helai cluster hi lian puiin thalai nen nu leh pa nen an la thawk suau suau dawn hian a hriat tih kha kan sawi tel ve hrim hrim chak. Mizorama huan lo ram neitute hmasawnna belh chhah tur leh mamawh chi hrang hrang chhawp chhuah sak tur chein Agrico Innovation chu dawrpui veng tharah dawr theiin an awm ta. Hmanrua leh khawl quality tha ber ber chi hrang hrang, a te ber atanga a lian ber thlengin lei theihin a awm a. Organic damdawi leh thlai vitamin chi hrang hrang lei theihin kan kawl reng bawk e. Chu mai ni lo, greenhouse spare parts chi hrang hrang kan nei a, ripening chamber leh AI enabled solar cold rooms engtik lai pawhin kan siam sak thei bawk e. I huan lo ram hmasawnna leh enkawl nana i mamawh chi kim kawltu, Agrico Innovation, D2 Dawrpui Vengthar, Vaivakawn Road near Mizoram Scholarship Board Office, Hrechiang duh tan phone number 0389 234 6413 ah an biak theih reng e. Saikah cluster ah kan la kal zel a, hei huan mawng lam kan chhuk zel a, a hmuhnawm tawh tawh lo maw tih mai tur a ni. Nge ni Pu Zonem i lo khawih ber kha le? Hei hi pangang a chaw ei kawlh hu hi maw ka han thliar a nih hi. Hna thar khan rawn pan mai dawn a. Aw aw. Aw e an van ei kawlh nasa ve hi. Umm ni e hei hi a vawi thumna. Aw. Ka la inpe hman lo vawiina cocoon kan han thlanna ah hian. Hetiang hi cocoon tur thlan tur tam tak a awm tawh em? Nge thlang mek zawk? Vawiin hi kan thlang zo tawh hei helai hian kan dah maw? Hemi vawiinah chuan pahnih hi pakhatah hian pangang zariat ang vel ka khum khawm a tih hian ka dah a. Khuti dah tawh khu chu hawn chin tawh lo tur a? Hawn chi tawh lo. Tunah khuan cocoon an ti mek dawn a. Aw an ril hi an zam. Aw zam ve tawh a. Hnuai lam phei chuan an zam zo tawh ngem? Helam pang hian chuan aw an hnuai lam An zam zo tawh khu khu chu. Hemi boruak a vawt tawh avang hianin ka la chhuak lo mai mai a, boruak vawt lo sel chuan lak chhuah a ngam tawh reng heng heng maw. Chuan leng za nge vulh le? Tunah khan leng za a nih chu ka vum ve. A hau tak tham em leng za chin chu? Hmasa khan chuanin leng sawmnga pawh hau tak ka ti a, tunah chuanin kan department hotuten training te min han pek tha zarah hian ka thiam chak riau tawh a, hau tak em em in ka hre tawh lem lo. Leng zai khawi ta a, Kg engzah vel nge i beisei? A silk ah han chuan kg 15 tang 18 inkar vel hi ka thar mai thei ni. Hei hi i vawi engzah vulhna nge? Ka vawi thumna. Vawi thumna maw? Aw. A vawi khatna leh vawi thumna chu a inthlau em? Thlau teh reng mai. Ka hahdam tawh khawp mai tunah chuan. Ka hahdam han tih chu i thawk thiam ve zel ang a tiraw? A thawk a chet hunah kha. Chuan a ni le Pu Zorem, lengzah chuan Silk ke zin zah vel nge thar i rin? Silk hi sawm atanga sawm pahnih inkar vel chu ka thar ang a tawh. A buh chi um hi sawm nga atanga sawm riat inkar chu ka thar ang. Hmasa khanin sawm nga ka vulh khanin sawm thum chuang kha ka thar ta maw. Ke zin engzah nge tih ral buh chi um kha? I department a kan pek hian zathumin min lak chak ta. Mahse kei chu i bazar ah hian a tam zawk hi ka ti ral a. A no hian no khat za hian ka pe maw? Hetiang a nih chuanin i ka thar tha ve riau. Hetiang a chawheh lai tak tak chuan riah chilh deuh tawp a ngai em helai hian? A, ka riak, ka riak ngat ngat mai. Chuan ke zen za vel nge kumin chhung i thar dawn? A hma tum hnih ah khan ke zen za nge i thar? Sing ka kai ti tiin ka hria. Aw, tum khatah nge tum hnih ah chu? A tum hnih ah chuan. E, chuan tun tum mi la tel lo ta telaw? Aw. Chuan department te nen in thawh ho dan, in inpuih tawn dan velah kha han sawi teh. E, min thawhpui tha khawp mai a, hei ka phurna ber pawh a nia. Eng emaw harsatna leh ih lo hi keimahni sawi ngai lo hian kan hotupa Puarema hian engkim hi phone kal tlang hian harsatna kan nei leh nei lo te hi min rawn zawt reng mai a. Keini kan harsatna va thlen lo hian mah zawk hian eng nge chu chu in mamawh em, eng nge mamawh in neih tih hi kan vawikhatna a ni bawk a, mi a ngaihsak tha a, hei vang hianin An mahni zar liau liau ni hian ka hria tun tum hi. Chuan Pu Zorem tun hmain eng ei thawh thin? A rem chang chang hi ka thawk ve mai. Sericulture Department ten helaiah Saikah khuaah maw tia cluster a an rawn thlang i lo tel ve hi i inchhir lo em? E chhir na, ka lawm zawk. An lo ti lo ang tih hi ka hlau zawk a tun hnuah hian maw. A chan chu hei tunlaiah Inhlawhna hi a vang tulh tulh a, thiam thil nei lo tan phei chuan inhlawhna tur pawh i awm tawh lem lo tunlai chuan a mistiri deuh i lo tan lo phei chuan hei keini ang khuaah phei chuan inhlawhna te pawh i awm tawh lo a, chuvang chuan an nihna te hman lo lah hi kan vanneihin kan tangkai pui khawp mai. A buh chi um emaw silk emaw hralhna lama buaina awm miah lo ni bawk sia tawh. Umm a market ah engmah buaina awm lo a, daily ah pawh zanga kan hlawh a, Tih tak meuh an tih nih chuan daily rate hi chuan khum viau ang tih hi ka sawi ngam a ni. Helai Saika khuaah pawh thalai te leh midang in thian te tih hmuh tu lo ni zel rawh, duhsakna kan hlan che, lo thar teuh teuh rawh hei, i ngah em mai thar hnem dawn kan lawmpui che. Tihian Muṭih leh Pangbala hi a tuh hun pangai ang ah kan han tuh tir a, March, April thla velah an han ling a, Pangbal te pawh chuan Muṭih te pawh April thla velah an han tuh chho a. Tihian a an tuh atanga Pangang khawi theia a awm chin a hi chu thla thum, thla li vel hnuah pangang khan khawi ve tawh mai thin a ni. Helaia sustainable kan tih, sustainable Livelihood kan tih eizawnna ngelnghet an neih theihna tur atana pawimawh ber chu a chaw tam tak zingah khan changkhen kan tih kha a ni ta a ni. Changkhen erawh kha chu hei helaiah hian kan hmu anga, kan hmu thei anga changkhen a hi chu. Hei hi chu an tuh atanga an phun atanga kum thum kum li velah hian a leilung that dan a zirin a puitling ve ta. Khatianga changkhen an puitlin tawh erawh kha chuan kum 30 kum 40 a deih ta e tlangram lo neih hi. Khami thlak nan khan tuna kan project neih hi a tha riau mai a. Hei hetiang hian changkhen te hei muṭih leh pangbal te kan han chin tir a. Heng kan chin tir atang hian farmers pakhat hian leng za vel an khawi hian sing hnih sang riat atanga sing thum inkar vela hi khel loin an la lut ve thin ta a ni. Heng an lak luh zawng zawng hi department in kan lo lei sak a. Harsatna helai market a rawn hralhna khan buaina awm miah loin a cocoon leh a buh chi um kha kan lo lei sak a, cocoon la chhawngtute hnenah te kan thawn tha ve leh zel thin a. Kum khat chhung hian changkhen hi entir nan tin khat hmunah a khat dul a zali 50 atanga 500 vel an nei nih chuan thla tin deuh thaw hi sing hnih atanga sing thum inkar hi an nei dawn ta a ni. Anmahni bulah pawhin ka sawi thin a. Hetianga changkhen te in tih puitlin vek tawh hnuah chuan sorkar hnathawk te nau ang hi in ni mai a, tikhan in office a ni mai hi ka ti ve thin a ni. Chuvang chuan helaia an elo hi an hrethiam a, anni pawh hian hei tunah chuan theihtawp chhuahin hma an la ve mek a. Hei tihian mutri hi kan hmu ang a, tihian tunah chuan November thla chawhnu lampang a ni tawh a. Heng hi a thlak nan chuan tuna kan tih changkhen kan tih keserua kha vawikhat kan phun tawh a, kum thum vel hnua puitlinga kha an dam chhung deuh thawiin kum 40 50 chuang a kha ih a hnah kha an ring thei tawh a ni. Thla tin deuh thaw kha hnim hnim enge thingkung lian deuh mai hi a ni a, a hnah kha a hlawk a. Kum khat chhung hian quintal 80 atanga quintal 120 vel hi ih a hnah hi thar chhuak ta. Chuti nih chuan quintal 80 atanga quintal 120 vel a hnah tin khat hmunah thar chhuak thei nih chuan pangang hi kg 400 atanga kg 600 inkar hi an thar chhuak thei tihna a ni. Chu chu department in a tuna kan ret ding lai hi chu kg khat cheng 500 a an lei hi nuai hnih chuang kha kum khat chhungin a cocoon man ringawtah khan an la lut thei dawn tihna a ni ta. Amaherawhchu chu a buh chi uma kha a letin a cocoon ai khan a la hlawk a, a let thum velin a la hlawk zawk. Chumi nih chuan he enge sericulture hmanga agriculture hmanga eizawnna hi ngelnghet leh tha zawk a ni tih kha enge a lang chiang riauin ka hria a, chu chu farmers tam tak pawh hian an thlan chhan niin ka hria a. Khalaia an eizawnna ngelnghet sustainable kan tih, sustainable livelihood kan tih kha enge a phaw chhuak viauin ka hria a, chu chu tun tinhmuah pawh department pawh hi kan lawm viau a ni hria a na. Huan neitute leh thlai chingtute tana thulawmawm. Zodin Plastic Industry chuan agricultural pipe size chi hrang hrang phai lama chah buai ngai lovin phai lama wholesale rate nen inang rengin awlsam taka lei theih turin a chhawp chhuah sak ta che. ASI testing paltlang a ni a, tlo leh tha tak a ni. Zodin Plastic Industry, Industrial Growth Centre, Luangmual, Stock Point, Chaltlang, Dingdi Veng, Phone, 961 222 1121, 878 740 8443. Mampui, Lawngtlai atanga kilometre 17 bawr vela hla ah hei tunah hian eri chinna hmunah kan lut thla ta a ni. Hei ka bulah hian Pipari awm a, a rearing house bulah kan han ding a. Chuan Pipari hi Mampuiah a ti hmasa leh a vulh tha record te pawh lo chelh zak zak tu tui em em mai midang tih hmuh tu kan tih te zinga mi kha a ni tlat mai a Pipari hi fakawm hle mai. Chuan Pipa Mampuia hian engtik atang nge pangang i vulh? Kum sarih vel an tawh. Lockdown te ni vang khan tram a tla dawn an tia pangbal te kha kan ching a, tikhan kan ti chho a, chuan 2001 ah khan kan vah belh a, chutang chuanin kan ti chho a. Tun hma chuan mulberry pawh kan vulh a vawi hnih khat chu, mahse eri deuh Hi ni deuh mai kan vulh chu. Silk pangang vulh nge nge kha hlawk i ti deuh mi? Nia. Nge i an thlanna chhan te pawh an sawi ve hrim hrim la. A hlawk a, a vulh chhung a rei lo va, hei kan a keu atang hian kar khat kar hnih chhung hi chu engmah kan buai lo va, a kar thumna hian kan buai deuh a ni mai a, a thar ang a, a hlawk a, tin a hralhna hian kan buai lo bawk a, a buh chium pawh kha. Chun chuan min zawrh sak a. Eri pangang vul tur chuan a chaw a ngai dawn a. Mu ṭih leh pang bal hi kan Chu chu i to delh em? Tunah hi chuan hei kan to delh thawkhat a nih hi. Ṭin engzah velah ngei to? Ṭin khat hmun vel niang tuna ka neih hi chu. Mahse a la vah belh theih a maw? La vah belh pawh ka tum a. Kan hnungah khan leng 75 kan vulh a maw? Tah chuan silk engzah ngei thar? Kg engzah kg kua vel em a? Kg engzah ngei hralh? Zanga i thla khat chhung. Thla khat chhungah e khai a. In hi hei hi nangmah sak nge engtin ngei nih dan? Aw department in min sak sak. Tray min pe a kan hnung khan chawhtawlh leh bright te min pe leh a. Eri pangang i vul atang chuan pangai tak i la lut thei a. Eizawn nana tha i tiam a, tling i tiam. Aw tling a thawk thei deuh ik tan chuanin tih chi lutuk ka ti. Chu a vulh chhung a rei lo a, engmah hahthlak a awm lo. Kum khat ang mizang i vulh hman. Vawi sarih vel te kan vulh thei. E khai a nih chuanin kg a zanga a ni ta a, i la lut teuh dawn nih chu a. Tha chak lo te te pawh kan tih ve theih kha nia maw? Aw, tlem buai lai chaw heh lai deuh kha chuan nei tur aw. A buai lai chuan buai tak kan ni. Aw. Inkhawm pawh kan inkhawm thei lo. Aw. Mithian ang pawh kan kal thei lo. A chu chu kar khat chhung vel kha ni mai maw? A keu atang kar hnih chhung vel hi chu kan buai lo. A kar thumna hian kan buai a, chu chu ni deuh mai. A chi a kha a buaithlak dawn a, engtin nge intih le? Office atang hian min chah sak a, mahse hei a chi siam kan tum a maw? Kum thar atang chuan khilai chhakah khian a chi siamna in kha a awm a, a chi kan siam anga in to delh kan tum a chi ah pawh. Chuan helaiah hmasa ber, Mampuia chuan hmasa ber pawl in ti ta tiraw? I tih atanga Rawn it ve, midang rawn piang ve khan an tam tawh em? An tam a niang chu hei an ti sup sup tawh ang a, ka duh ve, ka duh ve, min lo thun ve rawh an ti huai huai tunah hian maw? Midang kawh hmuhtu Mampuia chuan kan painar tak tak a nih chu Eri pangang khawiah chuan tun aia zau zawk a, a huho tak tak a, a khawnawt anga han beih Tak tak a va chak awm dawn ve chu law. Chutiang khawpa thil hlawk a nih chuan a chhan chu thingtlangah chuan sum fai lak luhna hi vang lutuk a ni. He pi par hi ngaihsan awm hle mai. Kan pu hi a tang bawk a maw? A taima bawk a ti hianin i mi hi a vil hneh khawp a, amah pawh hi hah lutuk a ti hianin i hei khawchhungah pawh motor hi kal sen lo ni lo hmun hran hranah kan nia ih ti hian an vei kual a ke hian a vei kual a mi a vil hneh khawp a mi hi mi a phurpui sia mi a phurpui ang hianin kan tihpui tlin sak lo ang tih hi ka hlau a chuvang farmer ho pawh hi ka fuih ve nasa thin a maw pangang khawi hi a hlawk zia hi lo hria sela chuanin ti theuh sela tih hi ka duh a. Aw ka bulah hian Mampui vcp Pu Zai Rimawi a awm a, Pu Zaia maw? Hetiang hlawhtlinna kawngah hian khawtlang hruaitu hi in pawimawh chawk thin a, inkhua tia eri pangang silk an han buaipui vak mai hi in phurpui em khawtlang hruaitu in nihna angin? E phurpui teh reng mai. Nia kan hotuten Sericulture Department in hetia kan khawtlangah hma an lo la hi kan lawm a, tin E, kan khawtlanga hetiang ti te hei kumin atang hman la chho va, anni hi department dangin an tanpui thin ang mai ni lo khanin ti tak tak tum hetia kan hmuh ang hian anni in ka hria a, chuvang chuan an ti tak tak a, an mahni pawn phur ang hian khawtlang pawh hi kan phurpui a ni. Chuan tun dinhmun a inzai vel nge vulh chiah? Mi 22 vel an ka hria. Mampui hi nia Mizoramah hianin a VC pakhat huam chungah hian ram nei zau ber kan niin ka hria a. Hemi Sericulture Department te hian hma lo la zel dawnin hetiang mi eizawnna tlak ngial nghet hi an lo ti duh nih chuan Mampui hian chuan duh ang tawk hman tur ram hi kan nei tih hi ka sawi duh a ni e. Aw, in inzah khaw nge nih Mampui? In 260 leh tih vel chu kan ni e. Ngengpui sang chuari nei tuk khua kha in ni tlat a telaw? Eh, in chhe velah sa van la tam em? A la zia ve reng mai a, a la nawp tha a, helaiah Chawntlang ram kan ti a, tuna Ngengpui sang chuari piah bul vel te hi huam chin ang te pawh hi tiang ang te pawh hi sai te pawh an la awm a, December thla tir vel hian chuan sai te pawh hi an rawn hneih leh viau in kan ring. Umm e khai a khaw nawt in han be chak awm dawn hle mai i phur ve sa em nang pawh. Ni e kha kan hotu te thusawi te pawh kan ngaihthlak atang khanin chak awm ve riau mai a ram hi chu a pangang hmun ang chi maw a chawhmun ang han siamna tur hi chu kan nei in kan ring. Awle. Lo phurpui zel rawh Pu Zai, hma lo sawn rawh u, Mampui khuain hma lo sawn rawh u. Duhsakna kan hlan chauh aw. Aw tunah hian Pu Bi Lalchhuana nen kan ding dun a, ani hi Sericulture Department Directorate lama Deputy Director a ni a, Project Coordinator, hemi project lampang chi reng reng khawihtu a ni a. Pu chuan hei kan han fang nual ta a inzarah maw helai Lawngtlai District hmalakna hmuhnawm a, in in sak sak ta vek a, i rearing tray in pe a, thil chi tin reng mu tih tiak thlengin kha kha eng scheme nge ni a, a thlawn vek a han rawn kha entirna subsidy te hi chu thuhran ni ta se thlawn vek kha khawi atanga lo kal nge ni a, heti scheme hi awm thin reng em mi? I Central Silk Board hian Ministry of Textile kal tlangin Mizoramah hian Silk Samagra two project hi a rawn ti kal a. Chungah chuan Lai Autonomous District Council huam chhunga heng Arvan hne kan tih te leh khaw hrang hrang hi kan han huam tir ta a. Chung project ah chuan Pangangkhawitu te hian a in pangangkhawina hmun tur hi an neih loh thin avangin a in sakna tur hi a rawn tum sak ta a. Chumi piahah pangang chaw tur hemi changkhen kan han tiang te a tiak te hi farmers tinin zanga vel an phun theihna turin khatiang ang leina tur te kha a rawn tum a. Bakah pangangkhawina hmanrua Heng te pawh hi an mamawh zualpui hi chu Central Silk Board lam hian he project ah hian a rawn bilh tel vek a, chu chu kan district thuneitu ten a thlawnin farmers te hnenah hian an mamawh ang hunah an pe zel ta tuna kan hmuh ang hi a lo ni ta a ni. Helai lai district a kut hnathawktu te hian an thawk thain project in hmang thain i hriam. Ni e, chu chu zawhna pawimawh tak a ni a, hei pangang in rearing house kan tih te pawh hi a sak dan tur size te pawh hi a rawn duang sa a, chung ang leh a hmanrua te pawh chu ta tanga a taka an lo puitlin dan kan hmuh hian project hi an ti hlawhtling khat hle in a hriat a. Pangang khawina in pawh hi a sak tur dan deuh dik takin an sa tlangpui a, a pangang chaw an chin dan te pawh kan hmuh ang hian a tha khawp rih mai a, an kal zel tur erawh chu kan sawi thei chiah lo a, tun dinhmunah hi chuan a lungawi thlak khat viauin a lang. A khaw mite kha rawn phur ta se expansion a kha la tih thei ngei. Hei hi tih theih dan a awm a. Helai khua a mi hmala hmasatute hi an tui an hlawhtlin viau chuan project dang kha central ah kan dil leh thei ni. Chu chu central chuan an han en dik anga min pawmpui chuan tuna mi aia lian leh tam pawh hian a tharin ruahmanna hi a la siam zel thei ni. Engpawh ni se project base zel a ni ang. Project base zel khan aw. Sericulture department khan pawisa a pe tawng ringawt reng lo. Ni e, a pe tawp lova aw, a mihring A zirin khalaiah khan hlawhtling tur an ni em? An hmalak tawhna te enin an performance milin nakinah pawh lo duh zel ni ta sela hemi khua hian project thar kha kan duangin kan submit thei zel a ni central lamah. A nih tak chu awle. Tikhan a tui bik 20 bawr vel helaiah an han thlang a, tha takin an ti a. An duh ve nih chuan project base in Pu Chhuana te kaltlang hian la tih darh zel thei ni silk pangang khawi duh kha chu la arh zel thei ni tih kha kan sawi tel ve hrim hrim. Chulai kan belh chhah duh laiah chuan hei Central Silk Board India ramah chuan silk industry buaipuitu ber an ni a, 2047 hian kum zana an lawm dawn a, chumi hma chuan India hi Khawvelah silk dek chhuak tam ber, thawn chhuak tam ber ni an tum a. North East ah hian chumi tih theihna tur chuan project chi hrang hrang hi an la rawn kal tir dawn chauh a, a mihringin kan zir chuan Central lama an inhawn dan hi hriain kan thalai te, kan nu leh pa te hian ti tak zetin ti ila Central lam hi chuan sum leh pai hi chu an ui lovin a lang. Arvan hne lama Eri pangang khuaitute hnen lam tunah hian kan thleng leh daih tawh a ni. Hei ka bulah hian Pu Rohlua a awm a, helai cluster area a an secretary a ni leh nghal a. Chuan Arvan hne hi tun dinhmunah in 32 vel maw? Chuan Lawngtlai atangin kilometre 22 bawr vel a hla a ni ta bawk a. Kum sawm chhung Mithi nei miah lo kha in ni em kha? Ni e. Pu Ro. Aw. He mak engtik kum nge chu chu? Kum 20 20 hma lam vel kha niin ka hria. Chutiang khawp a malsawmna dawng khua hi Zoram khawvel an awm lo hrim hrim tiraw? Ni e. Khaw hrisel in ni hrim hrim a ni. Khua van nei tak kan ni. Aw, in khua atangin helai kan cluster hi kilometer za vel nge niang? Kilometer khat leh tlem a niang. Zau hming te a nei em? Helai hi lungpui zawl zau a nia. Thar kan nia tun kum atangin kan awm a. Ring thar? Aw. In vat thar a ni maw? Kan vat thar aw. E, tah chuan eri ching turin buatsaih ta mup mai a. Chhungkaw kua vel maw helai ah in awm? Helai ah hian chhungkaw li an awm a, chuan helai peng ah khan chhungkaw li kan awm leh a. Kum 17 kan ni kan vaiin. Chu chu kum inah vek. Aw. Chuan pangbal leh muṭi hnah tha tak in nei nga. Chuan tunah hian hei a cocoon dawn tan tihna a ni pawh. Aw, cocoon dawn tan. Aw. Ni 20 vel bawr a ni aw. Leng zang in bula va tam ve hei. Hei hi leng 80. In phur em helai? Eh, kan phur, kan phur khawp mai a. Hei, an bei ve nasa a, chhungkaw hnih phei chuan an riah chilh a, a tam zawk hian riah chilh kan duh a, nuam kan ti khawp mai hei. Kumin ah in vawi engzah khawina nge hei hi? Vawi hnih kan khawina a ni. Kan vawi khat khawina ah khan, ka vawi khat khawina ah khan leng 50 ka vul a, tah chuan a buh chi um a kha helai khawtuala ka hralh nen chuan kg 20 vel ka thar a, chuan a la a kha Kg li. Tun tum hi khua hi vawt lo se pangngai takin ka kuin tha thei se lang chuan a sing deuh thaw hi chu hawlh ka ring. Kan vul atang hian ka chhut a, kar thumna chiah an ka kuin tan a. Thla khat chhung hi chuan kan fai ṭhiah vek a ni. A ni le, helai arvan hneh hi sik leh sai enge ni le le? Helai hi pual lawi ti ila zo lutuk chu ni lo a mahse phai chu ni lo a, zo lam in a pawl hrat. Umm. Muti leh pangbal velin han hneh ta viau se, kum khat chhungin vawi za vel nge vulh theih in inrin in inbeisei tunah hian? E, muti an neih that a, a chawina neih that a daih phawt chuan kum khatah hian vawi ruk vawi sarih kan vulh thei daih. A chhan chu kar khat thla khat chhungah vawi khat hi kan vulh zo thei tlat a ni. Kan fai thiah thei tlat a maw? A bik takin hei kum upa lampang deuh ti mai ang aw. Tharum va thawk lutuk thei tawh lo tan phei chuan a chi leh zual a. Tin thingtlangah phei chuan nitin inhlawhna kan lo nei lo a. Kan awm mai mai a, kan hnungah pawh khanin kan han chhut a, daily rate an chhut chuan inbuai nek nek chung khan cheng khat mah kan la lut miah lo an ti a. Kha. La lut miah lo ai kha chuan Mahni chuan sing ve in lo la lut der a. Kan la lut ve tlat a ni. Aw chu leng 50 lekah pawh sing i chuang daih mai a tiraw bu chi um nen maw a tha hle mai a. Chuan i tih hmuh tan in viau em har van e. Tunah pawh hian tun tuma tel lo ho hi tel chak hian tam a. Zau a phei kha chuanin tun kum ka chulah huan mu ṭih ka ching khat ve ringawt dawn a ti a maw. Department hruaitu te an fel a hei. Heni phei chu Lawngtlaia an DSO hi a vir vat a tha a, la tlangval bawk a, hna hi a tlin bawk a. Mah hi rawn che zung zung a thil hi min rawn enpui zung zung a, kan mamawh kan va thlen a tikhan a kan innel bawk a, e fel khawp mai dawr te pawh an nuam a, kan mamawh engkim hi kan va sawi a, harsatna a awm lo a, tin kan thil tharah pawh hian min buaipui chho vek a. A thlawhna thlengin min pe a, tichuan a tharah hian a buh chi um pawh kan hawn chawp chawpin kan phur phei a tikhan office ah kan pe zel mai a, an ba lo a khan a pawisa faiin kan hawn ve zel a, a nuam khawp mai thaw hah man a awm. A nih tak chu e khai. Arvan hne helai cluster te in inlungrual tha a in taima tih hriat a hei chaw pawh in pe hneh a ni. An tha rual em em mai hei an thau tha. Ih an cocoon tha dawn tih hi hriat reng an inbual em mai a, eng pawh ni ta se hei ai nasa in lo bei rawh u. Tan kan tum nasa hei kan phur. Pu Lalrammawia, District Sericulture Officer, Lawngtlai nen kan han ding dun a, kan fang viau tawh mai a, tawp kan han khar dawn a. Heng Arvan hneh te leh kan kalna te maw ih Saikah te, sawtah Mampui te cluster in thlan dan hi engtin a duh apiang leh a tui apiang nge nia in va zawng nge khalai kha bul in tan dan mi an hrilh lawk. Aw ni e, hei cluster kan zawn dan hi chutianga a mimal tia va thliar hran bik kha kan nei lo a, tian khaw hrang hranga kan kal kual a VCP te kan va bia a, VCP chu khawtlang hruaitu an nihna angin kan biak ve hrim hrim kha a tha kan tia, a VCP kha an lo tui kher kher chuang lo a, amaherawhchu chu khatianga Sericulture hemi kan department hmanga eizawng duh te leh a tui mi ho hrim hrim a kha ih kan khawn a ni mai a keini chuan. Chuan khangah khan keinina kan duhthusam ah chuan a cluster base zel khan kan ti a, amaherawh chu ih ram tha han theh tur hi kan nei tam tawh lo a, kan hmalakna ah pawh hian cluster base zel hian tih hi tha kan ti a. Cluster a an awm hian. thatna tam tak a neih chu keini department lam atang pawn hmalak pui an nuam a, tui chungchanga irrigation channel ah te a ni emaw materials hrim hrim inpek khawm ah te pawh hian enge awlsamna tam tak a awm zawk a, chuvang chuan cluster base hian ni zel se kan tia monitoring leh helaia keimahni supervise na tur hrim hrim ah pawh hian tam takin min pui niin kan hria, chuvang chuan cluster base hi ni zel se kan ti a ni. Kumin chhung ro ro pawh an economics hi a chawi kang phak tan der niin in hmuh pui ang. Ni e, hei tun dinhmunah chuan kan thlen chin zelah hi chuan kan lungawi rih viau mai a. Department in a kan duhthusam ah chuan vawi khat an khawiah hian leng za pui za tui tal hi khawi thei se kan ti a, chu chuan a hlawkna tam tak kha a hril ve dawn a. A chhan chu pangang khawi ve tho si. Leng 25 lek lek te khawi si kha an duration leng za an khawi duration kha mi a period leh leng za an khawi period kha a inang reng tho si a. Leng 25 lek an khawi khan sang li nga te a thenah chuan cheng sang sarih te pawh a ni a, a kha kha chu a bu chi um hralhna a zir te pawh a ni ang a. Khang kha an lak luh lai khan leng za kan khawi tir hian sing hnih atanga sing thum inkar khan la lut daih ta a ni. Chu chu ni 20 inkarah khan kan zo vek si a. Chulai taka chu enge a workload a kha tlemin a cocoon dawn hnaihah khan a nasa deuh a, khalai khan hu purh ve deuh deuh thin niin ka hria a, tin a chaw indaih lohna te pawh tlemin a lo awm ve deuh thin avang hian a ni a ka hria. Amaherawh chu tun dinhmunah hi chuan a chaw hi hei duhthusam kan nei tawh a, hei lei za te za 50 khawi te pawh hi an awm ve nuk tawh a, tun dinhmunah hi chuan hetianga kan kal chhoh zel chuan thar tha ber nih hi kan la tum fan a, department lampang keimahni staff te ho pawh theihtawp kan chhuah zel a. Nakinah chuan hei ai result tha hi neih zel kan inbeisei a ni. Chuan a tawp nan Pu Rammawi, Sericulture Department hnuaia hei kan farmer te maw hei in te pawh an sak sak rup a, a then chuan khawi khawiah maw chuan kum ni khatah te an lo mark leh a thil dang te an lo ti leh mai thin ni. Nghet deuha kan awm theihna tur hian ruahmanna in siam em? A pawimawh khawp mai a he thil hi kan ram chu kan hria anga tlang ram a nia, shifting cultivation kan tih hemi tlang ram lo neih hi kan bansan tak tak thei lo va, helai hian kum telin hei ramngaw a che reu a, tui hna pawh kan nei tha thei mumal tawh lo a ni a, heng ve nan hian tuna kan project a hi a tha hle mai a, hei changkhen kan tih phei hi chu vawikhat kan phun hian kum thum bawr vel atang hian a hna hi rin thei a, hemi hi kan phun tawh chuan kum 40 atanga kum 50 kha a daih daih a ni, thingkung lianpui khan a ni ta, chu chu a chaw kha a ni nghal a, ramngaw kan siam a. Tikhan kum tina enge rampui thiata khatlaia va vah kha ngai tawh lo khan sustainable kan tih helai eizawnna ngel nghet zawka kha farmers te ah awm thei a. Ih kan hriat theuh angin sericulture chu ih a market ah kan buai ve lohna lai taka hi kan plus point pawh niin ka hria keimahni ah pawh. Farmers te an rawn kal a an thar chhuah ang ang kan lo lei theihna ang chi te kha keimahni atana hei enge department mai bakah farmers te tana hamthatna Tha tak kha niin ka hria a, chulaiah chu tun atanga kum nga kum ruk velah chuan mumal deuhin eizawnna ngil nghet deuh khalaia tlangram lo neih bansana kha kan ti thei tawh dawn a ni tih kha a lang chiang riauin ka hria a, amaherawh chu hma hun erawh chu tuman kan sawi thei lo va, enge kan hunah kan hma hunah lo thleng ang tih erawh chu kan sawi thei lo, amaherawh chu tun dinhmun thlir hi chuan kan hma hun hi a eng riauin kan hria ve a, department pawh kan lawm ve rih viau e tun dinhmunah chuan. Awle, khalai changkhen chungchang kha ka tlem kan sawi ve lawk ang a, hei kan. Fan velna eri pangang chaw chu muti leh pangbal kan ti a, kum khat kum hnih velah chuan heng hi a thi leh mai zel a phun thar zel a ngai a, changkhena kha chu kum hlun a ni a, kum thum kum li hnu velah a rawn lian tan anga pangang khawitute han chawm tak tak tur kha chu a la rei deuh hlek dawn avangin tuna short term atan muti kung leh pangbal hi chu chin tir mai an ni. A karah hian changkhen tiak tam tak a awm a, chung a rawn puitlin chuan muti leh heng pangbal pawh hi a ngai tel dawn lo. Ramngaw kan siam anga silk pangang hralhna buai ve lo market chiang sa khan Zoram thar kan siam dawn ni tih kha a tawp khan a kan sawi ve leh lawk dawn a ni.